motor chil nu pakhat thla sang ziak tu chodia he thil hi kan venga thleng ani ka u thian pa soi ama soi angin kan soi ange pe hel lovin kan soi ngal mia mai ange kumsang hajakwa samkwa pasari khani in kan veng nu zari chu a hna tho na holampang motorin ke sop vekina chila damdo in pan pui ngal ni in ana tur lovina boral ngala motorin a chil na a ke phat jok chu a sop awangin an tan saklo lo a ti chuan zana tlai war pui ni in atuk zana chuan tlangwal hovin kan ria puya a thi dana ra pom wange an omna a fal deuh wang mi paruk chau kan riak ani kan han mu chu zan rei lama chuan hmeichhe rum ri ka hretamai ka thian ten mu hil tui to si ka ngai a thalo tan riau thawma tang chuan zari nge yani ti ka hre thei ngal midang kai tho kan tum dewa ma se an phok lek lutuk ka hlo wang chuan ka kai tho talawa beng hup chungin ka tong trai ta rengota ti chuan ka lo mu hil sek tia chuan kong ka bulamu chu aron rak ta vak maya ka har chiang lutuk chuta ka thil mu chu ka van rap tak em zari ngei mai chu a ke bung pu chung ngei chuan rang lutukin kong kalama chuan a sot chuak ka va mu chiang kher em ka thian pa la alo rak chel chul mai thilom zia ka han zo chian chuan zari kha kongka tang hian a ke bung pu chungin aron sot lu ta ka hmaya tak a ke bung put khan min lo nor vaka ka hlau lutuk ati chel chul mai hlau su kan omalom ka han ti ve ngota ma se ani chuan so tukver so en ta che u ti pa chuan a hmaya hup ngala chuta ka va en ve chuan ka phu chiang kher mai ka rap lutuk tukver tang chuan zari mel che chuan min lo chiat khum na sa chu lo ni in ka rak chel chul mai a pasal le a fa te po an lo tho ngala a pasal le a fa te ma chuan ain lan ta lo ma se tu ma kan mungam to lo atu khua lo war chuan kan veng chhunga a thang chak kher mai zana lo ni a ria to lo mai chu ka du ta rum maya ma se ka ria pui ta chuan riak le ram ang u anti tlata wang chuan ka kal le tange nge a kabul che amu remo chu alo om to a midang tu ma an la ron ho na nge ka han ti chuan ani chuan tu ma an lo riak don lo puan thua po an la vek to alom kan pahni chau kan ni mel ati sam et maya ka hlauril ru khop mai zari pasal chuan bible ka chiar dona ka meng rei ve wang engma hlau su ka omalom ati tarewa min thlamuan khop mai ti chuan kan han mum tur chu rema chuan zu alo pai reng chu ni in a in tak ngek maya reilo te a amu hil ngal ta maya in nei tu pa nen chau chuan kan meng ta keipo chu reilo te ka mu hil ve mai chu tia tui taka ka mut lai chuan kanu o ka hreta tlat mai mama lo chuak lok te aron ti ka han ngai thla chianga kanu o chi ani kanu tu nang zan ria te enge i ron ti a ti le kong khar hon ka rual ngal ka han hoi kuala kom chaka chuan a lo dinga pon le ka han rap che chu thlia ron thowok woka kanu enge ni ta tia ka han pan nai chuan kordum fual hi alo ha a rap om riau hian ka hria a abul ka han thleng chu ka du theilo kanu alo ni lo ke bung zar ngei chu lo ni in a kor fual atang chuan a ke bung chu ron phorin min lo pan hnaya in chunga tlan lu ka han tum chu kong kharain khar mak min lo pan hnai zel si lalpa min tran pui ro ti pa in ka tlan ta waka nung lam hoi lawa thui fe ka tlan nu chuan ka hnunga chuan thori huam ri thlor ri te ka hreta a ka han mit sir zau chu thil thei ani lo ma se ka hmumiau si zari chuan a ke bung chu ron puwa min lo tang alo ni chak le zualin ka han tlan le a ma se ka tlan rei thei to lo ka ke a tak a ke bung chuan min lo voma ka tlu ngal topa ka hoi let le vata ka rei ka du lo khong kho bai chung chuan min lo la pana aw vak ka tuma ma se ka o reng a chuak thei to lo ka bula lungom chu la in
ka hnai ber te in chung chu ka vom vaka chuta an kong ka bula William pui an thlun chu a ron bauh ta vaka ke bung nu chuan min lo hnai zel min chiat khumpa chuan ka ngawng a ron rek dawn chi a bo ngal ka han hoi kual chu ka bula uile anei tu te chu an lo om reng to a ka va han lom tak em chutia uile anei tu pa ka bula an lo om ve ta ka chuan thil om zia min han zot chu engkim ka hril ta veka ka khuwa sikna sa hle bok ri fe engma thok lovin ina ka om ta chara zari thla chu keilo pon an mu fo maya zon khat chu ka chung te anin khom veka keima in tv ka lo en mai lai chuan mei che tho hloi ri kan kongka ading ni om tak chu ka hrele tatlat mai zari ngei ani ka ring ngal ka hlo nak line kongkhara ron soi ta vak mai puanin ka in khu tlat chuta pon lama tang chuan a ron tre ta tura kongka hongro ka hlau lutuk ti pain kongkhar chu a ron chum dota e heu ti le zuan tho ka rol ngala kongka ka va han chuan ka thian nu lo ni a thilom zia ka han zo chuan heti hian a soi ta lom pizari teina chome pe in ka zuk kala ka ron let le lama chuan ka hnung lama tang hian kan lo me o a ron ti a ka zoi thla chu pizari a ke bung ne na lo thu chu ka zuk motamaya ka hlau lutuk ka tlan vakha kongpeng ka thlen dona ka samaron kek tril thota hei in ka ron thleng thei ramani hi ti in min hrilta a khur na sa in adang vek a soizo vela hian ka chung te po an lo ho ve ngala ka thiani po chu ka pa te bula engkim kan hril hnu chuan an in lama kan thla ho ta ani chutia kan venga zari thla awanga pon chuak ngamlo an tam tak viau awang chuan zantir lama chuan kholai po are ma thin khop mai tum khat chu kan venga pahoi san ve tak mai hian kaning zozai ta khop mai zari le akebung ti reng mai chu ka chang don ati ta cher mai ti chuan zan radar som pani don vela chuan silai nen chempui nen zari te in lampan chuan akal ta them mai le a chung ten kal lo tura an ti chung pon akal lui tlat si ti chuan a chung te chuan pa ber lo ho hun ngakin an lo thlir renga ma se lo ho har tak awang chuan chung khat than rual tha te somin an zukal ta a zari te in an thlen chuan pa ber chu vok in ruaka engma hreloin alo mu hlom reng mai alo ni a damdoi in lama an phur chho ngala ti chuan a tu ka chuan alo har ve ta a thil om zia an han zo chuan heti hian a soi ta a khatia zari te in ka thlen khan alo thim thia pa zari pasal le afa te zin hlan ani silai kaw sa in chempui ka phor sa buka dar kar chan ve vel ka thato ang tia chuan zo te tapri ka hreta a thliaron thosung boka ka zam tatlat mai voile khata ka hnung lama tang hian kutvot nuak hian min lo rek ta chot mai ka phun salutuk chu ka tol phei dora ka han en chu thrang fi ma arap thak tak ka mu to te ai rap om chuan min lo chiat khum ta ani chu chutia ka en reng lai chuan a ke bung pu chung chuan min ron pan na ya a ke bung rap om tak chuan min vot luta ani a soi zong pon a khur na sak hop mai karin lo do a top tak dai mai chu le pi hmuwa ki thlain lar ziak tu nd ke zar zo liana pi hmuwa ki thrang chan chin hi seitur tam khop maya ma se atoi zong in kan soyange he thu hi karon post ve te rok na in poilu tuklem lo tura kangai ngot he thu post hi engamoti tia achung ten an lo hmu pal lo takin an lung ni lo viau tur ven thon na in an hming ero ka thup saklata tuna hming karon soi ho hi chu an hming tak aya hming lem ka da mai ani amai ro chu an khuwa hi chu dik takin karon diak thung ani tun ma de kumsang ha chukwa som khuwa chhovel khanita in ka hria mizoram ko pakhat vairam rilama om bairabi khuwa a tar chum chia ve to tak pi hmuwa ki tharau in lar chan chin ani pi hmuwa ki hian tu le fa po anei ve nuala ama hi mizaidam le nun nem tak tu le fa te duat thei tak ani awangin atu te poin an nela an ngai thei em thin ani
an in hi veng ka ber lam deuh veng dei fem deuh hleka awm ani a chutia tar ve tawh tak awang chuan amah pawh chu a hrisel lutuk talo bawk ani a thih dawn hnaih atang rengin mi te rap leh mi te mit hmei ruk a hlawh tawh hle a hetia damlo zual hma deuh lawk hian a tu te phei chuan soi neuh leh rap awm tak taka a che thin an hmu fo tawh thin ani mahse a mual pho thlak an ngai wangin chung thil te chu a chhung te chuan an zep ta tlat mai ani mahse thil thalo leh awm phung ba ngai lo lutuka a chet ngun tak lutuka chuan an then awm hnai vai leh an in leng te point thil awm dan chu an hai bik si lo voi khat chu a tu te zinga hmeichhe naupang fel ve tawh tak kum komi vel lekin a pi hmuak i dam lo chu a room ah chaw va pek dawn lai chuan dam lo khum pe tamu zoi reng thin e ti lo chuan pi hmuak i chu dawhkanah a lo in chei melh mai a naupang mai ni awangin a pi lo in chei melh a hmuh chuan thil dik lo leh rap awm lutukah pawh a ngai ve lem lo a let leh hnu chuan a nu chawka ei rong ball mek hnenah chuan a pi khamaw a ler lutuk i mek a pakhawih ania a ti a a nulah chuan naupang thusawi chu a lo beng khawm teh chiam lem lo ani tum khat leh pawh a tupa tlangval mingmawi a leng rei ve thei deuh mai hi zanda sawm pakhat leh minute sawm panga vela a nula rim zo a lo hawnga an in thlen hma lawk kawngkawi lai taka ral khat atanga a pi in ding chungin a kutin a lo hui vak a hmu a a rap lutuk chu in lamah chakmang khengin a tlan hawng ta thuai a in a thlen chuan a pilah chu inah dam lovin a lo lamung ngat mai bawk si a chumi zan chuan hmingmawi chu hlau rengin a tlai var thak reng ani hei lo pawh hi a tu leh fa ten chiang kuang deuh taka han soi chuah duh chiah lo hi an nei nual bawk ani a chet dana rap awm leh zual ber mai pakhat chu an then awm pa chu zan rei ve tawh taka a zun chhuak a thowa varanda a zung thla ve mai a mahse a zun thlak na zawna thil phe deuh zek a hmuh takah chuan zung reng pa in pun hniam dewa an en nak chuan a then awm pitar dam lo pi hmuak i chuan thlang lam atang chuan a lo thlir renga a hmel rap awm lutuk wang pawh ani mai thei patling meuh ani tawhna in a tre thawta pi hmuak i chu rangmang khengin a in lama a tlan che phei leh ta deya chu pa hlau lutuk chu a sama tlakol vek mai a damdaw in hial pan pui zui ani a soi chuak ngam lok lova pi hmuak i thih hma ni loka a soi chuak ngam ve ta hram chaw ani chutiang taka rap thlaka a chet fo hnu chuan a boral ve ta a borala an phum tak hnu erawh hi chuan thil dang lam lutuk hriat tur a awm ta meuh lo mahse zan khat chu uaime hun tawp hnu deya a chhung te chuan kawngka kalh lovin an lo mu palh hlauh mai a an mut tui lai tak zinglam dar khat leh ti velah hian pi hmuak i thla ni ngei tur ani nge ram huai sual zawk ni zawi te in thawm dim thei ang berin kawngkhar a rawn hawng riai ani ang thawm riwa an hriat mai lo dana a dam lo laia a chak lo ang che in thei lo hian pi hmuak i thla chu a rawn bawk vak lut trawk a a thih hma a dam lo laia a mut thin a khum chu a pan phei ta zela chuti lai chuan chu khumah chuan a tupa te nupa an mu ani khum chu a va ban kai hman deuh tia a fanu nutling pi hruai mu hil chu thil rirek hria in a har zawka ri awmna lam a fa te khum lam a hoi phei chu le pi hmuak i thla chuan bawk vakin a tu te nupa khum lama pan phei chu a va hmuta a mak ti takin a en deuh renga khuma a lawn chho lai mek chuan ni thei ngangin a hreta lova chu vele kanu a han ti chia chu le pi hmuak i thla chu mihring pa ngai thei lo khopin a rang mang khengin pawn lama tawlh chhuak ta zot mai ani pi hruai har lo ta ni se he pitar thlachim awm tak hian a tu te nupa hi engtin tak zar buaiang mo ti in ka ngai tuah thin chuta china chuan pi hmuak i thla hi tun thlengin a in lar zui leh ngai tamia lo ani he thu hi a tu leh fa te ka nge atanga ka hriat ani a makati em awangin ka ron soi ve ani rai che a thi ziak tu lt ralte kanu hian
thalampang le ramhuai na tho amu ve to ho hi min hril thina chung zinga pakhat ama ton nge kan soi ve ange mi ti danin keima ton angin ka soi mai dona in lo hra thiam mai don nia kan unau hi kan thanam vi wa kei unau zinga au palam kania kanau te an lan roi mawangin kanu hi ka thei angin ka pui bom thin kan in pi aloka ka pate te an oma anu pui chuan nau pa in a hrena hun trep towa a rit to khop mai ni khat chu ka pate thian nu chuan nau aveita a nau char thiam an kawa khang hun lai kha chuan dam do in pan zung zung te har sa sia ina an nei mai thin nau char thiam lo thlen chuan nau te chu thattakin a chara nau te nu ero chu thi na horna sat mawangin anun na ader thong hle a thiam na te ala san lem lo awangin thi sen pek te la thei ve heklo tlai lama chuan a boral tange nge a akal san tak nau te en kol chu kan kawa atla lo thei talawa kan in lama kan la pheita ani ata na sat thin mawangin tap chaka meitu in kanuna men pui thina zan khat chu kan nuam sam lo mai zan in chu min pom chok ve mai te atia ole katia zan tira chuan khuma ka mut puya zan lai ani trep to tin amu hil du lo chu a tre maya kapoma tap chaklama meitu engin kapom ta a thu chungin ka oi hliawa ani po amu hil vele tamaya leirol mutu lai ti taka keipo muchua ke min ron zema ka ching sek manang tia chuan ka dara hian kutvot deuh hian nunglam atangin minon kuaya chuta ka pate nu pui bo ralta o chia mai hian khoimo note chu kalo en teng aron tita ka hoi chho chu adam lai melang che in note chu ka dar chunga tangin alo thira ka hlaulu tuk chu kanu te mun da lam panin ka tlan pheya an khuma note pom chungin ka watlan lona resign ka in khua ka hoi chu ngam to lo ka thoma ka naute ho mu hil le naute mu hil po an har veka kanu chuan naute chu pomin meiwa ai puya engma min zot lo atuk zinga ka thil ton chu ka soya kanun naute akal san sia angai tu ema aboral zana tangkhan zan tin ron tlo zialom in hlau ka hlawa engma ka soi du ngai lo ani kha atia zan tin kanu chuan alo muzia a chok thei tu ber kan ya wangin min hril du lo alo ni a naute chu tu na tu le fa te nein aizol veng pakhata dam takin ala khosame kani Ladies and gentlemen, welcome to the show.